ole thuma orang don toy tein hei hi Facebook a khan ram te ti khan ram posa Uifing tak mai an kol tu te pon an kol thiam nei na lawa te chuanin ui hrim hrim hi mihring ten na hin mun zau takalu a ala lu aranga tun thleng pon amaro chu en kol dan na zir lo wa ngenin mi tu te matan nok le ninom chop ni kha alo mai ba ka mihring te abeya ui bit chakang deuh te kan bola ti hian lawmawm te ani to a tun lai chuan chu tiang deuh chu ni ta a tun ma te chuanin inveng tu te tuna te pola ni thota mihring te thian thaber ani ti te an school kalvelai te khanin kan zir thin ani khang te khania mihring nuna mun zau takalua amaro chu kuvel changkang zela tunaya mihring kan thiang him to a kan changkang to a nok na chin tam tak oma en kol tu tam tak ten chin kan soyang dewin kan en kol thiam lo wangin thenom ko veng te le ko tlang tan nok ni na nia ui vul te a that rualin then khat tan chuanin poiseina ui vul ang deuh khak kan chang thei ni ti chuan amaro chu hei tuna kan en tori chu a ving riau mea kan enanga ka thiranga kan hrethiam meang en phot teng sẽ thấy tổ mẹ lâu nị khi tỷ lệ tệ ama một nà khoan là một thấy mẹ là vắng hết tiền thế chân rồi tổ mày ôi rồi tổ lụt tục khu ma một nghe ngay tổ đô nè nị khi mình bị lâu rèn ama khu ma một thấy là vắng hết tiền chân bông thở lệ xin tệ ôi tiếng hít chân mô chụp tiết chi nị tội lâu rẽ ra ngọc không ai khao lúc tục ôi cà rê ôi lại tất cả mặc hộp mấy mặc in tì về ngan bông cháu á bấy sĩ nị hiền cả xìa cái chuan mô cái xìa đàn chuan của mà hiền một cái bấy sĩ mà nị cái tì tàu an en kol thiam viang ni te pona langa kiti em a ui hi tianga han zoi der thiam ki ke ka vai khat mu na nia amak ka thiriau ma anui za thak ang reng viau boxia ti khena ti me en chun zom le nga lang o loka ôi mi mu tui lai kai tho hi chu se omani ôi heta amu tangai do na ni hi ka mi zong khania kha ka soyang deuh khanin be se nei kha ang kat ti renga pi khan heta he na mutangai do ni te in lo mu fem ka an meng dere kwal vel te khamo an i zat ria ma Uifing tak poning ka sia ti chuanin poni se kan soi nu to la chuanin ui vul ke ka ngam lo chen chu ke ril ru zong kan pe a kan vul do na ni lem lo chuan thenom khot veng te khotlang te tan nok chang to a to la ui bit chang kang te vulang ka ya hola an zun tira ne tir ngo tan du na mo kong si ra te thian le lem chuang si lovin mani chang kang de si hianin an ui ten chang kang le chuang si lo ka tiang ka tun lai chuanin thil li an ti ngot po hi a lawmawm to a mi kanin soi sel zung to a chu bangina fu lo a en kol tur chuanin ki mani po hi kanin pek pum lum ve te po hi nga ya chu bang chuan en te point en kol thiam viau tura ka nga ya ke chuan ti chuan thil tu le ngai tu te lama tangin ui hi kan ngai na em nge ngai na lovem ti te comment section lama te lo sei ve te
next video kain mulai vek don ya ole